Unaw hmeichhia puitling pahnih te chu pakhat zawkin pasal a neih hnu pon khum pakhata an la mu dawn fo. Hmeichhia unaw pahnih Brookie le Bailey te hi anin ngei naiin a in hmanga em mai a. Brookie pasal a neih hnu thleng poin khum pakhata an la mu dawn reng ti an sai. Unaw pahnih Brookie kumsomhnih palia upa le anaw zawk Bailey kumsomhnih pahnih mi te hi then ran theih lo khopin a in ngei na a. Brookie chu Denver kumsomhnih pasarih mi nen a in neih hnuin Bailey chuan an hnena khosa ve turin a zui ve tih hret ani. TLC Extreme Sister a in lan na atanga an lan danin Brookie le Bailey te hian pianpui unaw palidang an nei na chungin an pahnih in leichina chu a thuk zual bik ti an sai. Brookie soidanin khoi hmuna po omse Bailey nen chuan a in then ngai lova zan lama po khum pakhata an mudun thin thu soin puitling an lo ni tak hnu thlengin in then har san ti thu atar lang bok. Denver po chuan anupui Brookie le anaute chu an din hmun a hriat thiam pui wang ani nge yang na takin unaw pahnih te hi adem na thu a chak chuak lem lo ani. Mak le zela chu Brookie le Bailey te hian ke korte hano na le mulme na man ro thlengin anin trom mai zel ani chu. Fidruk le in chenga asang model chuan ama veng him turin MMA fighter le Protection Army officer arwai. Tianga mi te an chimboi fo wangin Charlie Mill chuan anunna ader thong ti a hria. Tundin hmuna MMA fighter le former British Army sipai chu hlopein ama veng him na thok turin arwai ta ni. Amapon Protection Army officer Ryan Barbie hian heng milar Oli Morse Rita Ora endu member tele the script te ven him na alo thok to ni. Model lar kumsamhni pasare upain Daily Star ashil danin mipui midlatu ani male ani hnu hring nun chu adang hle ti asaya milar alo ni tak hnu hian ipa ho hnena tangin zona mak tak tak po adong fo thin ti asaya. Rian chu atana poimo takzet atibok he model mel thale sang thatak hian tlatin sum iro singruk a hlo chuak ani. Singer lar Rihanna che na ina police an phone khom ninga ni khan papakhat chu singer lar Rihanna che na ina tlan lut thutin rang takin police te an phone khom ngal ti hriat ani. Police officer te chuan he pa hi akut kolan bun ngala kar chunga namlutin thilom zeu luk takin an soi pui zui ta ani. Thuboi an siam sak lo chu engma an tar lang lo thung. Kumsang ni somporet kuma po khan papakhat aming Eduardo Leon in ti chu Elea Rihanna che na ina aluta. He hun hi singer Rihanna ina om lo lai tak nin an man ma hian nikhat om man ti an soi. Leo hian police te ashil danin he hmuna hian singer mutpui turin alut ti ashil hlom ani.